Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. May ni 13 2025 zing lam dar khat a ni tawh a, tunah hian Pakistan leh India lam chu kan inkap leh mek a. Pakistan lam hianin suicide drone kan tih mai Turkish ho ina an siam kha Punjab, Hoshiarpur leh Jalandhar ah te chuan an rawn tir lut leh a. India Air Defence System ten lo sai thla leh nghauh nghauhin tunah hian boruak a sang viau mai a. Zanin dar 11 leh 22 chho bawr vel khan Prime Minister Narendra Modi chu rawn live in India Today te Hindustan Time ten an rawn pe chhuak a. Operation Sindoor leh Pakistan nena kan inkar te rawn sawiin Pakistan nen inrem taka kan awm theih dan tur te a rawn sawi a, tin India sipai te zahna chibai a rawn buk a. Engpawh nise a tawp lamah Pu Modi-a thusawi kha chu kan ngaithla ang a. Tichuanin he chanchin kan buatsaih lai mek pawh hian hei ramri-ah Pakistan lam nen chuan kan la inkap a, min la bawm tluk tluk a. Amaherawh chu he chanchin kan buatsaih lai hi chuanin an suicide drone te hian pawi lian tham an khawih em em hriat a ni lo va. Engpawh ni sela hei video te kan en ho vanga a hmasain Pu Zairemthanga hianin update a rawn nei a, kan han chhiar phawt ang e. Punjab, Hoshiarpur leh Jalandhar-ah te chuan blackout kalpui leh a ni. Pakistan lam hian enthlatu an rawn thlawh lut leh a, puak thei nghal chi pawh a ni mai thei. Mahse, chi ai lo ila, India sipaite inral ring renga awm an nih vangin an lo sai thla leh nghauh nghauh tawh e. Pakistan hi a luhlul khawp mai. Vawiin DGMO level-a inbiaknaah pawh leilam leh van lama inbeih rih loh te, ramria sipai awm mek tih tlem thlengin an sawi a. Aw, vawiinah khan Pakistan lam leh India lam te inbiahin hei sipai ramria dah tlem te an sawi a, tin lei lam leh van lama inbeih tawh loh te an sawi a. Amaherawh chu hei zan inah tunah he chanchin kan buatsaih lai mek pawh hian min la bawm tluk tluk a. US President Pu Trump-a khanin social media India leh Pakistan ten inkahhai an puan thu kha a rawn update a. A thu a rawn update atanga darkar hnih khat lekah Pakistan in tikhanin inkahhai dan an rawn bawh che leh a, tin zanin ah Pu Modi an thu sawi a, vawiin lamah ti hian inremna an nei a, ti hian zanin lamah kan inremna chu an rawn bawh che leh a, Pakistan hi chuanin India ram tihbuai hi an hna leh an tum ber a ni tawhin a ngaih theih a ni. Engpawh ni sela kan chhiar chhunzawm leh ang. Vawiin DGMO level a inbiakna ah pawh lei lam leh van lama inbeih rih loh te, Ramria sipai awm mek te tih tlem thlengin an sawi a, tunah an heti leh si a nih hi. Delhi atanga Amritsar a tum tur thlawhna pawh Delhi ah kaltir leh tawp a ni. Eng pawh ni sela, Pakistan lampang hi chuanin India ram tihbuai hi an tum a ni tih chu a chiang ta em em a ni. Inkahhai kan puan hnuah ti hian vawi hnih chu an rawn bawhchhiam in rawn bawm leh ta. Eng pawh ni sela kan air defence system te an tha a, an rin tlak a. Tin hei. Russia lamin S-500 chu min rawn zawrh leh ang te khan thuthang a awm a, engpawh ni se thu chiang zawk kan hriat ve leh kan rawn update turah ngai ila hei Pakistan in min bomb lai video hi tunah chuan en ho phawt ang. Awle tikhanin video chu kan en zo ta a, Pakistan hi an ngeiawm thin khawp mai, Samba te kha tikhanin an rawn bei a, Samba kha rawn bomb an tum a, amaherawh chu India Air Defence System ten an suicide drone Turkish ho siam kha an lo sai thla leh nghauh nghauh va, he chanchin kan buatsaih lai hi chuan pawi rapthlak leh chhiatna lian tham thleng ang kha kan hre lem lo va. A thu thar a awm a nih chuan naktuk lamah kan rawn update leh turah ngai ta ila. Engpawh ni sela ramria hnam sipai te India tana ral do mek te hi Kristian an ni emaw ni lo emaw kan tawngtaina lamah hre tlang ila tawngtai pui an ngai nasa a ni. Tichuanin hei zan in khanin Pu Modi-a hi Hindustan Time leh India Today ten a thusawi lai an rawn live a, Pakistan ho in min bawm hma lawk khan thu a sawi a, a tawp khar nan Pu Modi-a thusawi hi in ngaithla ho teh ang. Priya deshvasiyo, Namaskar. Ram mipuite u chibai vek ule. Tun hnai lawkah kan ram chakna leh insum theihna te kan hmu a. India sipai huaisen leh chak tak te, kan thuruk lakhawmtu pawl intelligence agency te, kan scientist te kan ram mipuite aiawhin chibai ka buk a ni. Kan sipai huaisen ten Operation Sindoor thil tum te hlenchhuah nan huaisenna nasa tak an lantir a. An huaisenna, an chakna, an pasal thatna te chu kan ram nu, unau nu te leh fanu te hnenah ka hlan a ni. Thiante u, April ni 22 khan Pahalgam-ah mi firfiak te rawng taka an chetna khan ram leh khawvel a nghawr nghing a ni. Civil mi sualna nei lo, chawlh hmang mek te chu an sakhua zawtin chumi hnuah an chhungte hmaah, an fate hmaah ngei rawng takin an that a ni. Hei hi mi firfiak te thil tih rapthlak tak a ni a. Tin ram inpumkhatna tihchhiat tumna, tenawm taka beihna a ni bawk. Kei phei chu rawng taka an chetna hian mi tina hle a ni. Mi firfiak ten pawi rapthlak tak an khawih hnu hian ram pumpui, khua leh tui, political party, pawl leh hnam hrang hrang te chu mi firfiak ten phu tawk hremna an hmuh theih nan an inlungrual a ni. India sipai ho te hnenah mi firfiak te tiboral turin thuneihna pumhlum kan pe a. Tin, vawiin hian kan unau nu te leh kan fanu te chalah sindur nuai botu mi firfiak te leh mi firfiak pawl hrang hrang te hian an thil tih rah chhuah tur chu enge ni tih an hre chiang ta a ni. Thiante u, Operation Sindur hi hming mai a ni lo. Ram chhunga mipui maktaduai tam tak te thinlung rilru put hmang lantirna a ni a. Dikna thutiam nghet tak a ni. May ni ruk zan leh a tuk May ni sarih zingah khan khawvel pumin he thutiam hi a tak a ni tih an hmu a ni. India sipaite chuan Pakistan-a mi firfiakte hmunpui leh an training-na hmunte chu dik taka kapin India-in hetiang thutlukna lian hi a siam thei ang tih hi an suangtuah ngai lo reng reng a ni. Hetih lai hian ram a inlungrual a, ram kan dah pawimawh hmasak ber a, kan rilru suk thlek hmun khat a nih chuan thutlukna mumal tak leh khauh tak siam a ni thin a, chhanna pawh pek a ni thin. India missile ten Pakistan a hel pawl te tawmbuk a beih lai leh India drone ten hmelma a beih laiin hel pawl te in leh lo ringawt a nghawr lova, an inring tawkna pawh a chhe thel thin. Bahawalpur leh Maritke hmun te hi khawvel huap pawha hel pawl te hmunpui a ni a. Khawvel hmun hrang hrangah hel pawl te beihna a thlenin 9/11 te, London-a tube bomb tum te, India-a inbeihna lian thamah te, heng a pawikhawihtu te hi chhuih chian chuan he hmun pahnih nen inkungkaihna nei an ni zel a ni. Hel pawl te hian kan farnu te sindur an hru reh a, chuvang chuan India hian an hmunpui a bei ta a ni. India in a beihna ah hian hel pawl mi leh sa za chuang an thi a, helna chawk chhuak tu leh a hnar kai tu te an ni. Heng mite hi Pakistan ah kum tam tak zalen taka lo khawsa tawh te an ni a. India beih dan tur rel thin tu te chu India chuan vawi leh khatah a nuai chimit vek a ni. Thiante u, India in Pakistan laka chet a lak avang hian tun dinhmunah an thin ur hle a. Phuba lak chakna in an khat a ni. An awm hle hle thei ta lo. Hetiang dinhmuna an din avang hian pawi lian tak an khawih leh ta a. India in hel pawl te nuai bo a tumna thlawp ai chuan India beih an thlang ta zawk a. Pakistan hian zirna in leh college te bitumin Hindu temple te an bitum a. India sipai hmunpui te pawh an bei bawk. Heti chung pawh hian Pakistan chuan thiam a chang lova, a nihna a pho lang zawk a ni. Khawvel chuan Pakistan drone leh missile te India in hnehsawh taka a kap thla lai a thlir a. India air defence system chak tak chuan vansangah a nuai bo vek a ni. Pakistan chuan ramri-ah inbeihna a chawk chhuak a, mahse India chuan Pakistan laimu-ah tak a bei thung. India drone leh missile te hian an tum tak an fuh a, Pakistan Air Force hmunpui tih chhiat a ni. He hmun hi Pakistan chuan a chhuang thin hle. Ni thum chung lekin India chuan Pakistan rin phak bakin a nuai a. Hei vang hian India na taka a chet tak avang hian Pakistan chuan tlan chhuahna a zawng ruai a ni. Pakistan chuan khawvel hmun dangah zual kona tur a zawng ruai a. May ni sawm chawhnu lam khan Pakistan sipaite chuan DGMO an be pawp ta a. Hetih lai hian India chuan hel pawl te hmun eng emaw zat an uai bo tawh a ni. Hel pawl te hi an thi zo titih tawh a. Pakistan hmun lailia an tawm buk te chu tihchhiat a ni a. Hei vang hian Pakistan chuan India zah ngaihna a ngen a. Pakistan lam atanga thu rawn sawiin hel pawl te chet lakna emaw Inbeihna emaw a awm tawh lovang tiin India chuan hei hi a pawm a, heti hian ka sawi nawn leh ang. Hetianga an ti avang hian India chuan a beihna hi a ti tawp rih a ni. Hun lo la awm zel turah India chuan ngun takin Pakistan chet dan a thli thlai reng dawn a, an awm dan ngun takin a thlir ang. Thiante u, India sipai pawl pathum, Air Force, Army, Navy leh Border Security Force, BSF, India Paramilitary Force te pawh an inral ring reng a. Vansang lam leh lei lama inbeihna a thlen hunah Operation Sindoor hi India in hel pawl te nuai bo tura hma a lakna a ni a. Operation Sindoor hian hel pawl te beihna kawngah India chu bung thar a kai tir a, kalphung thar nunphung pangngai thar a siam a ni. A hmasa berah chuan India chuan hel pawl te beihna a tawhin na taka chhan let zel a ni ang. Kan duh danin phuba kan la ang. Hel pawl te to bul leh a zung chawpa nuai bo turin India in hma a la ang. Pahnihnaah chuan India chuan nuclear chungchangah biak tumna leh vauna a ngaidam dawn lo. India in hetianga nuclear chungchanga vauna emaw, biak bumna emaw a tawh chuan na taka chhan let a ni ang. A pathumnaah chuan India chuan hel pawlte vulhtu sorkar leh an innghahna te chu ang khat vekin a en dawn a ni. He Operation Sindoor-ah hian khawvel chuan Pakistan thu dik lo tenawm tak chu a hmu leh ta. Firfiak thah te hi engtianga thlah tur nge? Pakistan sipai officer lian ber ber te an pung khawm a, hei hi state sponsored terrorism a nihna finfiahna lian tak a ni. India ram leh ram mipuite humhim turin hma kan la zel dawn a ni. Thiante u, Indona hmunah Pakistan hi kan hneh fo tawh a. Tin, tun tumah hian Operation Sindoor chuan thil thar a rawn bel leh ta a ni. Thlaler leh tlangah kan chakna kan lantir tawh. Tin, a rualin New Age Warfare ah pawh kan chungnung zawk tih kan finfiah tawh bawk. He operation chhung hian India pum chhuak Made in India ralthuam dikzia pawh finfiah a ni. Vawiin hian khawvelin a hmu ta. Kum zabi 21 na indona ah chuan India pum chhuak Made in India ralthuam hman hun a lo thleng ta a ni. Thiante u, firfiak dona kawnga kan inpum khatna hi kan chakna ber a ni. He hun hi indona hun a ni lo tih a chiang. Mahse firfiak inlulinna hun a ni lo bawk. Firfiakte laka zero tolerance hi khawvel a ralmuan zawkna tura duan a ni. Thiante u, Pakistan sipaite, Pakistan sorkar, firfiakte an chawm dan engtik nia emaw chuan Pakistan ngei pawh a ti chhia ang. Pakistan hian dam khawchhuah a duh a nih chuan a firfiakte inkulhna chu a tihbo a ngai dawn a ni. Remna kawng dang a awm lo. India dinhmun hi a chiang tak zet a ni. Firfiakna leh inbiakna hi a kal dun thei lo. Firfiakna leh sumdawnna hi a kal dun thei lo bawk. Tichuan, tui leh thisen a luang dun thei lo. Vawiin hian khawvel ka hrilh duh a ni. Kan policy puan tawh chu Pakistan nena inbiakna neih a nih chuan firfiak chungchang kan sawi dawn a ni. Pakistan nen inbiakna a awm a nih chuan POK-ah an awm dawn. Ram mipui duh tak te u, vawiin hi Buddha Purnima a ni a. Lal Buddha hian remna kawng min kawhhmuh a, remna kawng pawh chakna kal tlangin a kal a. Mihring te hian remna leh hausakna lam panin hma kan sawn tur a ni. India mi zawng zawng hi thlamuang takin kan khawsa thei tur a ni. India ram hmathlir tha tak chu a ti hlawhtling thei tur a ni. Chumi tan chuan India chu thil ti thei a nih a ngai a. Tin a tul hunah chuan he chakna hi hman a ngai bawk. Tin, ni engemaw zat kal ta chhung khan India hian hetiang chiah hian a ti a ni. India sipaite zawng zawng chibai ka buk leh a. India mitinte huaisenna leh inpumkhatna hi ka chhuang tak zet a ni. Ka lawm e. Bharat Mata ki Jai.